Ka inbu leh hun chuan a lo nula tawh ngawt ang. Chuan A au tawh lo a ni. Khatiang khan ka au tawh lo ang tawrh. Khatiang khan a au tawh lo a ni. Khatiang khan vek an mah bik inchhungah ka au tawh lo ang tawrh. Khatiang khan vawi tan mah bian tuna au tawh lo a ni. Awle ka tawrh le. Hi hi an lo receive thei zel a, thingpui te an lum a, zan rei tak tak thleng hei ti khanin ih an men thin a, khang zawng zawng ah te khan lawmthu sawi sel loh hi kan hma a, kohhran hmeichhia te pawh fuihna thu tha tak tak te min hrilh thin a ni. Hmasawnna tam tak anmahni chhungkua avang hian Amah avang hian ih hmasawnna tam tak te kohhran hmeichhia te pawh hian kan nei a, ih fuihna thu min hrilhna ah te, ih sermon ah te kan han ruat a, thu tha tak tak mai min fuih thin a. Min han theihnghilh tur te hi ih rilru a na ka ti a, min hre dawn lo a ni. Chuvang chuan kohhran ho zawng zawng hian an la thei a, an hre em em a, tu mai pawh hi duh loh hi a nei lo va. I chuvang chuan a len hunah a rawn lian ang a, a veng chau bawk a min hre dawn lo a ni pawh a, a thinrim thlak dawn lutuk a ni chu khangah te pawh khan min rawn hriat tir reng ula, a a eng lo theih hunah pawh a veng chau tah chuan chuti kha tih ania nuam an hmangaih che u lo ti zel rawh u, chuvang chuan umm. Nakinah kawrtea te in chu chhuk ang a, nakinah khawmpui lian te pawh awm mai thei, kan rawn kal ve mai thei ni khatah khan a veng zau pawh kha min lo hre tha lo miah suh u, min lo ngaina ngawih ngawih rawh u kha kan sawi a tichuan nakin zelah te ih ih pension te pawh la awm mai thei a min rawn hre reng ula ih in hmun leh in tupawm ang veng zau tah hian in rawn zawng dawn nia ih kan lawm em em inchungah hian kan lawm a. Kan ui ngawih ngawih cheu a, Kohhran hmeichhia te hian kan ngai cheu a ni tih kha zan inah ka sawi duh a, a tawp ber atan chuan inkalna zel turah duhsakna sang ber kan hlah cheu a, malsawmna tam tak in tawn theih nan leh hriselna tha in neih theihna turin Lalpan inchhungkua malsawmin veng zel cheu rawh se tih kha kan duhsakna kan hlan thei cheu a ni e, ka lawm e. Tunah chuan thalai kan sawm anga thalai buah KTP lo inring sela tha nge thalai sawm ve leh thung ang. Ka hma mi sawi kha ka sawi suh pawh kha ka hmu suh tun mai a tiang inthahna tur an sawi hi ka hmui ka sawi na tur ania ka chin ang angin ka sawi mai anga rei hmang lo ang a hei kan pastor te chhungkua hi an rawn awm tir kha chuan ka nel lo va sawi nge ka rilru dik tak sawi mai dawn ania zingah zel ula ka tih loh a tin mak ka ti em em chu a rawn rawn thlir khan a khirh hi ka ti khawp mai a a bul awm pawh kan inah pawhin a chang chu ka leng peih lo thin a ni hei zu leng thai ila an tih te hian ka leng peih lo thin a mahse mipa zawk te hian mi hi an hruai leh rak rak thin a mahse tu ka ngaihtuah ka ngaihtuah hian Ka rin aiin a khirh dan kha a lo khirh leh lo. Aw, a khirh dan kha tlemin a zir lo deuh. Hei, tun hnuah phei chuan a lawm ka tia. Hei a bik takin thalai ho tan phei chuan engtin nge kan ti ang a lawmawm a ni thalai te a bik takin an nu hi a lawmawm leh a tlai chu a ni hian ka hria kan ni ta te pawh hi Sangte hi bia kan pastor hi a lawmawm in ka hria a kan vengah hian sang reng mai sela tih te duhthusam a nia mahse hei an hun te an zat te lo tawp ta ang chuan tih theih dang kan nei si lo kan thlah liam mai chu ngai dawn a kan leader phei chuan a ngaina ngang a riang ahh tuna kawrte ah pawhin zui tha sawm an zui tha mai thei a lian te chu a ni a Sunday in kan zam anga lo haw haw hranah haw chang in kan lo haw anga i mak em in tia chu te kan kal kan tum a engtinge mahse tlema kan harsat deuh chu motor te hi a remchang em tih te Khang te kha a ni a, tih a tirh chuan Sunday te chu hman pui a, Jackson nei lai vela awm a, Monday vela lo haw te kha sum deuh a ni a, kan la rilru lo ve deuh a, tih te chu ka kohhran ho te pawh hian kan ngai tak tak in chuan i zui thla u, helaia kan ngai ni ti ringawt lo hian in ngai tak tak in chuan in zui ngei ngei tur a ni, a zui lo a ka ngai ka ngai lo tih lo tih chu in ngai tak tak lo, helai hian i sawi ve mai mai a kan ngai ang a, a ngai tak tak chu kan zui thla mai lo a ni tih kha. Kan sawi duh a, tia a lawm khawp mai hei bial tharah an awm dawn a, an kal leh zel aw an kal leh na zel turah Pathian in awmpui sela, an rawngbawlna zel turah te pawh hei ai nasa zawk a Pathian ina rawngbawlna talent a pek chho zel theihna turin thalai te hun duhsakna sang ber Lalpa hming kan hlan a ni e, ka lawm e. KPP. Amaherawhchu sawi dan teh vak a kha a ngaihna kha ka hre lutuk lo a kan ui a ni a rawn rawngbawlin khulaiah an ni pawn an mamawh tak tur a kha a zuk awm dawn a ni a anmahni kan duhsak An duhsak awm ve tho a, helaiah lo pui beh theih ni se a han pui beh te pawh chak awm a, amaherawhchu khulaiah kan unaute an ni ve tho a, chulaiah chuan a zuk awm dawn a ni a, ih a zuk awmna tur hmunah ah. Birthday a nia, lawm an tia, ropui taka tih kan tum lem lo va, marawh chu birthday hi a nih chuan tawngtaina te an hman kha kan hmu a, inpui te pawh kan tlang anga. Alo rep leh dawn mi chuan hetah kan thla a ni an chhungkua kan thla a tiraw ka inhmu leh hun chuan a lo nula tawh ngawt ang nakinah hi a nula thunah pawh a inve maithei tiraw a inve maithei a pawm tu nu hi vawn chhelo ve a tunge a maw maw chuk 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 an ti daih lo chuk chuk a tia. Lai maw eh lai ve lai mai lo. Ka dah leh dawn ni aw. Peih tawh. An la kim thei lo maw?